Zaninah rualban lo te pual inkhawm Synod ni pawimawh tak mai hmang tura lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin a hmasain chibai ka buk cheu a. Zaninah hian kan thupui tur chu Isua hmangaih rualban lo te tih a ni a. Tah chuan point pathum in a then a, Isua'n rualban lo te a ensan thei lo tih te, rualban lo te lamah Isua a tang tih te, keini pawh rualban lo te kan khawngaih ve tur a ni tih te, rinna leh thlarau a rualban lo te kan awm em tih te a ni a. Luka bung 14 chang 12 atanga 14 leh chang 21 khang te kha kan Bible chang chhiar tur te a ni a. Kan sawi dan tur kalphungah chuan rualban lo te, rualban lo chunga Pathianin a a hman te, rualban lo chung chung pawha Pathian vuan tlat te dinhmun tlem te kan sawi anga chumi zawh chuan a point ah kan kal dawn a ni. Le kan sawi tak ang khan rualban lo Te kan tih hian taksa lamah rualban lo te, fu ka kim lo te, ram tui hlei lo kan tih ang chi te kha a ni a. An ngaihsakna leh anmahni hmangaihna ah hian khawvel pawh hi a tang hle a. Kan Synod pawh hi rualban lo te hmangaihna kawngah hian nasa takin kan Synod pawh hian tan a la a. Sangkhazakual Sumkua pariat atang khan Kum tin rualban lo te ni hi hman a ni a, kumin hi vawi 25 na kan hmanna tur a lo ni ta hial a. A pawimawh ber zawkah chuan he rualban lohna te ni kan hmanah hian he kohhranah hian keimah hian eng angin nge a thawh ve, eng angin nge rualban lo te ka en dan a ti danglam em tih te pawh kha kan inngaihtuahna tan pawimawh hlein ka hria a. Tin, kan sorkar pawh hian rualban lo te a ngai pawimawh em em a, tunlai hna lak chungchangah te pawh hei PWD an tia, Person with Disability an ti a, disable lo ti mai lo khan Person with Disability an ti a, chumi Act koh 2005 ah phei chuan mitdel hmu fiah lo an tih ang chi te, tin bengchhek, low vision, blindness tih ang chi te, hearing impairment tih te, chak taksa che hlei thei lo, locomotor disability an tih ang te kha chutah chuan a rin tel a, tin mental illness rilru lam piangsual kan tih te, tin leprosy lam phar lampang khang te thleng khan he Government Act 2005 hian a rin lut a ni. Chungte tan chuan hna lak chungchangah te pawh an ni pual hian enge post pahnih pathum te an dah thin a ni. Chuti khawp chuan sorkar pawn a ngai pawimawh a, kohhran pawn a ngai pawimawh a, kan synod pawn ni pawimawh ni bikah a dah hial a ni. Tin, rualban lo han tih te hian min den dan te hi a dang ve thei a, mite rilru ah na awm ve thei a tiin kan mithiam ten pawimawh mawi takin an phuah voh bik tih tawngkam te pawh an hmang a. Tin, sap tawng ah phei chuan friendly able person an ti a, chu chu kawng dang a theihna nei mihring tihna a ni. Chutiang chuan kawng danga theihna eng emaw talah rualban lo te hian an nei thin a, chu chu hmuh fiahin kan sawrkar pawn chutiang chuan rualban lo te an nih kha anmahni ah tih theih chin an nei, tangkaina tak an nei, thil ropui tak ti thei an nihna kha khawvel hian a ngaihsak a, a hria a ni. Kan Bible ah kan Lal Isua khawvela len laiin mitdel te, bengngawng tawng thei lo phar te, piangsual te awmin a ti dam a. Khawvel hmun hrang hrangah hian pianphunga rualban lo harsatna tawk hi tam tak kan awm a, Pathianin mihring hi chhan neiin a siam Johna bungkua chang thumah khan chiang takin kan hmu a. Lal Isua e Farisaiten piantir ata mi del hi a nu leh a pa in nge ti sual amah in an tih khan kan Lal Isua chhanna chu Pathian hnathawh a chunga lanna tur a nih thu in a chhang a nih kha. Chuvangin Pathian hnathawh an chunga lanna tura he rualban lo te Piangsual te hi a lo dah a ni reng a ni. Tan chanchin tha ziak leh tirhkoh te thil tihah an kan en chuan mitdel te, tawng thei lo te, zeng ke bai, ramhuai man te, rualban lo chi hrang hrang a langsar zual te hang te kha a ti dam a. A dang leh ah chuan Zaira fanu dam lo nasa tak a ti dam a, tin hmeichhia thiput reh thei lo te pawh Lali chuan a tih dam kan hmuh kha. Heng pianphunga rualban lo bakah hian rilru lama harsatna nei, mahni pawh inngaihtuah hlei thei lo, chawina chang hre lo, intihfaina chang hre lo, rualban lo tam tak an awm a, heng rualban lo te hi kan Lali chua tisa put lai khan a ngaihsak in a enkawl nasa em em a ni. Tin, mitdelna beng bengngawnna rilru lama fel lohna leh pianphunga rualban lo harsatna te hi a tawngtu tan leh an chhungte leh an nu leh pa, an pi leh pu leh an u leh naute tan chuan inhriatthiam a har thin hle a. Nimahsela, Pathian remruatah he thil hi a tel ve a ni, vui thei kan ni lo a ni tih hi hriat a pawimawh hlein ka hria a. Tin, Pathian hnathawh Kawng engemaw ti taka a lan chhuahna tura chunglam remruatna a ni tih hi pawm thiam a tha hle a ni. Mizopui pute khan phar leh piansual leh phar charin tlai luat a nei lo an ti thin a. Piangsual thut thei, accident a ke bai thut thei, stroke thut thei, zawn ngai hian a awm thei, wheelchair a kal thut thei kan ni. Kan vai hian Piangsual thut thei kan ni vek a ni. Chu chu piangsual te, rualban lo te, khawngaih kawngah tan kan lak ni ti tu leh zualtu a ni. Tin, rual ni cheng an sawi tak ang khan rualban lo taksa a that lohna nei chung chung pawh Pathian vuan tlattu an sap mi thenkhat, mi tam tak sawi tur an awm anga mi thenkhat a lar zual ka tih te, Helen Keller Mitdel bengngawng ni chungin lehkhabu 14 a ziak a, ringtute tana min ti chaktu deuh deuh an ni a. Chu bakah article tam tak rinna vawnhim chungchangah te, rinna chungchanga min ti chaktu, thlarau lama min ti chaktu ropui tak tak ziaktu a ni bawk a. Tin, scientist ropui Stephen Hawkins an tih hi puitlin hnua rual ban lo a ni a, kum 21 a nih hnuah Rualban loh a ni a, ALS natna, hriatna thazam khawih che, khawih chhia thei natna kha a vei a, amyotrophic lateral sclerosis an ti a, he natna vang hian wheelchair ah a kal a, a mi an biak pawn khawl hmangin a inbia a ni. Amaherawhchu chuti chung chung chuan lecture a la pe hram hram a, scientist zir te hnenah Khawl hmangin lecture a pe a, chutiang chuan scientist ropui ber a nia. Tin, scientist tena an lehkhabu ro tling em em, lehkhabu tha tak mai, A Brief History of Time an tih te pawh kha a ni, Stephen Hawkins a ziah hi a ni. Tin, Greek mifing ropui tak tak hla phuah thiam, epic poem ropui ber zinga mi The Iliad and the Odyssey tih phuahtu Homer-a kha mitdel a ni a. Chu mai ni lo, English poem thiam John Milton, high school kal laia John Milton, John John Milton-a poem phuah zir tam tak kan awm kanin kan tha lai rual te kum 43 a nih hnuah mitadel a hla a phuah a, thuziah a bansan chuang lova. Poem te phuah nak tak taka phuahtu kha a ni. Tin, German hla phuah thiam Beethoven-a pawh kum 28 mi niin beng a ngawng a, chutiang chuan a hla phuah a thulh chuang lo va, vawiin thleng a Kristian thena kan hla duh pakhat Niai pawhin i eng zawk tih te leh dang dang te kha a phuah a ni. Mizote zingah pawh hian hetiang rualban lo te ni chung chunga Pathian vuan tlat, Pathian Chawimawi tlat, Pathian hian a lawmthu sawi tang tang, Mizo chi zingah pawhin sawi tur an tam mai a, vawiin thleng pawn an la awm a, amaherawh chu a hrang hlui deuh khan sawi anga Pu Hrang Hleia, Pu Hleia an ti a, ani hi la ropui tak tak, ka va ngai em Lalram ropui tih te, ka nghakhlel Zion khawpui thar tih hla phuahtu kha a ni, Pu Hleia hi a zeng a, tin khawsikpui avangin a zeng a, mawng tawlhin a kal a, chutah a mit Lehlam a fiah lo a, a fiah lam pawh kha a hmu hlei thei lo a, chutiang vel chu nia, chuti chung chung chuan Pathian a vuan tlat a, Kohhran ho chuan thlarau lam nun chawmtu Pathian fakna hla phuahtu a mit a zen avang chuan kan neih phah ta a ni a. Pu Taivela, ani pawh hi Good Friday hla kan sak lar tak tak chu zan lungngaihthlak a lungngaihna hmun i thlir ang tih te hang zawng zawng kha Pu Taivela phuah a ni a, ani pawh hi mitdel a ni. Tin Pu Laithangpuia, ani pawh hi mitdel a ni a, sual sual sipai ral nen nitin kan indo thin tih te lungngaihna sual tinrengin min hual a thihna hruai turin ka lawm em em a ni tunah hian tih kha Mitdel chunga a phuah a ni a, Pathian hnenah a mitdel avangin lawmthu sawi mawlh mawlh a ni. Islam-a a ni hi Pu Hrang Lam Thanga a ni a, Mizote hla phuah thiam zinga mi a ni a, ani pawh hi mitdel a ni a, Lalber te Lalber, kan Lalber Immanuel tih te van indona tih chung te kha a phuah a ni a, mitdel hnu a phuah a ni. Pu Suakliana kan hria a ni hi mitdel a ni a, ani pawh hi. A hla phuai sawi sen a ni lo anga a lar zual kan nghak reng che kan lal ber tih te, hming dang dang hming dang zawng zawng aiin a mawi ber Lal Isu tih te vawiin thlenga kohhran ho te min chawmtu a ni. Khang zawng te bakah khan hei hmeichhe pakhat han sawi leh hram anga Pi Lalruali kan hria a, ani hi ruh nget cos costomilitis natna a vei avangin nawr lirin a kal hram hram a. A na chhuah tawh chuan awm ngaihna awm lo khawp in a awm a, chutah chuan harsatna karah chuan a chang chuan ka chenna ram thlaler a ni Lalpa tih an phuah dap dap a. Mahse chumi hnuah chuanin Pathian hnenah a lungawi zia hmuhin hneh theih loh nun ka nei Lali saw min pek kha tiin Pathian hnenah a harsatna tawh lai thlamuan dan te, a awmpui dan te, rualban lo a nihna chu a tan malsawmna a nih dan te fakna hla sa in tikhan phuahin a puang chhuak a ni. Le pakhatnaah chuan Lal Isua'n rualban lo te en san lo. Isua chu Bible chang kan chhiarah khan Farisai hotu pakhatin chawlhniin chaw i a sawm a, chaw i tura an kal chu an lo en thla reng a, rulin ka ka meirah hunah ka chuk ang a tih ang deuh khan an lo en thla reng a, Farisai te leh lehkha ziaktu ten an en thla reng mahse Lal Isua chuan chumi kalkawngah chuan dam lo hmu tlat. Lal Isua chuan dam lo en san ngai lo vang. In damlo chu ensan a duh vung, damlo vung a awm a, chu chu Lal Isuan a ti dam a nih kha. Chutah chuan kan Isuan mi chawi an sawm te chu mi lian leh mi ropui anmahni sawm let ve leh thin te an nih thin avangin Isuan a sawmtu Farisai te chawi a sawm te sawmtu te hnenah chuan Sawmtute hnenah chuan ruai an ṭheh hunah anmahni ru let leh thei lo tur pachhia te, riang vai te, piang sual te, ka bai te, mitdel te sawm zawk ang che u. An ru letna tur an neih loh avangin thawhlen a niah chuan rulh let in ni zawk dawn a ni tiin a hrilh a ni. Lal Isua hian rualban lo te a ensan lo hle tih tah hian a chiang a ni. Pahnihna chuan rualban lo te lamah Isua tang Mathai bung sawmpanga chang sawmthumah chuan, Tin, mipui tam tak ti bai mitdel te, tawng thei lo te, piang sual te an rawn hruai a, an hnenah an lo kal a, a ke bulah an dah a, tin, a lo ti dam ta hlawm a tih kan hmu a. Tin, Luka bung sawmpali chang 21 pakhatah khan ruai ropui teh khin thu kan hmu a. Tah khan a mi sawmte sebawng ka lei a, enkawl a ngai lo ka lei ta a, enkawl a ngai nupui ka nei vangin min rawn phat sak rawh an ti ta vek mai si a, chhuan lam an siam avangin an lo kal theih loh hnuah chuan Pachhia te, Piangsual te, Mitdel te, Kibai te rawn hruai turin a chhiahhlawh chu a tir a ni tih kan hmu. Hei hian chatuan nuna chang turin Pathianin Lal Isua ah misualte min sawm a lamah kan lama tan zia a entir hle a ni. Boral te zawnga chhandam tura lo kal ka nih avangin kan Lal Isua chu taksa leh thlarau ah rualban lo lamah a tang tluan chhuak zak a ni tih hi a chiang hle a ni. Tin, keini pawh rualban lo te kan khawngaih ve tur a ni tih a ni a. Khawvela kan awm chhung hian rualban lo te hi kan zingah an awm reng dawn a. Taksa leh thlarau lama dam damna tura lo kal Lal Isuan ringtute chuan tisa lama rualban lote hi kan khawngaihin kan tanpui tur a ni. Rualban lote hian endawng leh biak chhawhchhi an hlawh fo thin a, ngaihtha leh en liam mai mai tur a ni lo a. A hring a hranin kan Lal Isua rualban lote tan helaiah a lo kal dawn lo. Ringtute hmangin khawngaihna leh chhawmdawlna hna thawk zawk turin nang leh kei hi min dah a ni. Hnam changkang leh Kristian hmangaihna hre chiang apiangin rualbanlote enkawl dan an thiam a. Rualbanlote pawimawhna tlem han sawi ila pakhatnaah chuan Pathianin min enfiahna tura rualbanlote hi a dah a ni. Chuvangin mi zahawm an ni. Pahnihnaah chuan rualbanlote chu kan zinga awm tura Pathian ruat an ni. Pathumnaah chuan rualbanlote hi eng ang mi nge an nih fiahna tura Lalpa min pek an ni. Eng ang mi nge kan nih tih fiahna tura Lalpa min pek te an ni. Mi ropui leh chungnung lakah mihring ze dik tak a lang ngai lo. Mi ropui leh chungnung te lakah chuan kan mizia a dang thin. Mahse mi hnuaihnung lakah chuan kan mizia dik tak a lang thin. Chu chu kan intehfung atan pawimawh hle in ka hria. Rualban lo te kan enkawl hi kan an chhungte tan mai a ni lova. Kohhran leh khawtlang then leh rual tena kan tih tur ngawih ngawih a ni. Tin, he lei Lal Isua aiawhtute kan nih avangin anmahni hmangaih turin kan Lal Isua'n kohhran hote min duh a ni tih hi zanah hian ka insawm thar ni se la. Rualban lo, tin rualban lote hi engvai nge kan enkawl ang? Pakhatnaah chuan rual rualban lote chuan kan rilru put dan hi Lalpan min hmu reng a ni tih hi hre thar leh ila, kan zingah an awm hi Pathian lawm zawng tak a ni. Tin, an tana tui chik no khat kan sen hi a thlawn dawn lo. Rualban lote piangsual te tana i sen hi zanah hian a thlawn dawn lo a ni tih hi hre thar ila a pawimawh hle mai. Point tawh berah chuan rinna leh thlarau lama rualban lote kan awm em tih zawhna min rawn pe ta. Tisa lama rualban lote chungchang kan sawi a, kan Lal Isua'n a hmangaihzia a enkawl dan zawng zawng te pawh kan hria a. Chu mai ni lo moral, kan moral ah te, kan rinna lamah te, kan kan thlarau lamah te hian rualban lo kan awm em tiin min zawt a. Zanah hian rawngbawltute kan in examine a pawimawh hle mai. He kohhran a rawngbawltu pawimawh ka nih mek lai hian thlarau lamah rinna ah rualban lo ka lo ni ve reng mai lo maw tih te pawh kha mahni theuh in teh tai la tha awm e. Thlarau lama rualban lo kan tih te chu heta thlarau lam rualban lo kan tih te chu piangthar lo Kristian nena inzawmna nei lo tih tak taka Pathian rawngbâwl lo Pathian nena leng dun lo kan tih te hi zanah hian ngaihtuah ta ila. Vawiinah hian, zanah hian he rawngbawlna pawimawh tak he kohhran chhunga ka awm lai reng hian Pathian nena leng dun miah lo hian rawngbawlna hi hlawhtling takin ka lo ti thei reng mai a. Hetiang mite kohhran hian kan kawl teuh awm e. Mite ruala Pathian an fak ve theihna tur te, addict te pawh an awm a ni. Isua'n thlamuanna an chan ve theihna tura rawngbawlna leh ngaihsak hi kohhran hote tih tur a ni. Tin, kohhran hruaitu leh rawngbawltute zingah pawh hian thlarau lama rualban lo te hi a awm teuh thei a ni. Nichina kan sawi tak ang khan Pathian nen a leng dun lo, Pathian ralthuam famkim nei reng reng lova rawngbawlna hlawhtling tak tak lo ti thin te pawh hi a awm thei a ni. Hetah hian ka ngaihtuah a, alabastra bawm, alabastra bawm, hriak rimtui hmeichhe pakhatin Isua ke bulah a sawh keh a, chumi hmang chuan Isua chu la ni tih kan hria a, a zirtirte erawh chuan khatiang hriak rimtui to te chu hralh sela mi rethei te, Pathiate hnen tan a sum leh pa kha pe zawk sela a tha awm mang e tiin a zirtirte khan an sawi a ni. Khatah khan ka ngaihtuah ta a, Lal Isua duhzawng hi rawngbawltute pawh hian kan lo hre lo thei mai a tih min ngaihtuah tir a. Kum thum leh chanve Lal Isua ke bula sei lian a zirtir te khan Lal Isua duhzawng an hre tlat lo. Minute sawm pawh awm tling lo hmeichhe pakhat khan Lal Isua duhzawng a hre tlat. Vawiinah hian rawngbawltu pawimawh tak tak kalkhawm kan ni a, a then chu rawngbawltu tih a kohhranin a ziak loh, amah erawh chu he biakin atana rawngbawltu pawimawh tak inkhawm tura rawngbawltu pawimawh tak tak te pawh kan ni. Kohhran Committee, Kohhran Hmeichhia, OB leh Committee leh Pavalai Committee peng hrang hrang Ramthar Building Committee pawimawh tak tak kan ni mai thei. Mahse hetia nih lai hian Lal Isua duhzawng hre lo hian rawng kan lo bawl anga kan lo ti hlawhtling ve viau ang a. Samari mi tha, Samari mi mi Puithiamina a tanpui lo a, Levia chin a tanpui lo ang bawk khan keini pawh hi kan tih tur hmasak hi ka ti lo hian rawngbawlna hlawhtling tak hi kan lo va ti ve thei reng mai a. Tih te pawh min ngaihtuah tir a. Hruaitu leh rawngbawltu tam tak hi thlarau lama mit var lo, mihring nihna mi fel, sakhaw mi tha zing atang hian tam tak a awm theih. Chuvangin member te thlarau nun mamawh chawm thei lo, kohhran vei lo, mahni hlawkna tur leh ropuina tur chauh a ngaihtuah thin rawngbawltu te pawh hi a awm thei a ni. Chuvangin rinna leh thlarau lama rualban lo I lo ni ve thei, kan lo ni ve thei. Puithiam khan Samari mi tihdamna tur damdawi a nei lo. Levia chi khan Samari mi tihdamna tur damdawi a nei lo. Kan mite na, kan mite, kan kohhran mite, kan bial te, KTP lamah pawh kan member te damna tura damdawi nei lo, OB, Hruaitu, KTP, Pavalai, Kohhran, Kohhran hmeichhia, hruaitu kan lo ni reng thei ni. Chuvangin zanah hian kan kawng te i chhut ngun ang u. Member te Pathian tu an tui em em laia tui pui pha lo, thlarau bo vei lo rawngbawltu hi engzat tak awm ang maw? Pianphung leh rilru lamah chuan rual ban em em, mahse thlarau lamah rinna lamah rual ban lo hi a awm theih. Chuvangin pianphunga rual ban lo ai chuan rilru lama thlarau lama rual ban lo hi a hlauhawm em em a ni. Chuvangin hlim taka Pathian kan fak theihna tur leh inremna thinlung neia lungrual taka rawngbâwl thei turin thlarau lama rual ban lo te hi he keini rawngbâwltute hian tih tak zeta kan zawn chhuah a pawimawh. Chunga rual ban lo chi hrang hrang kan sawi te hian Pathian hmangaihna an chan theihna tur leh a saltana atanga an chhuah theihna turin kan thlen chin atang khan hma sawn a kan kawng te kan chhut ngun a pawimawh. Tiang chuan mi pangngai mi fing tak tak te khawsak nuam tak tak te pawh an za vai mai hian kan chunga harsatna thlen thei, rilru lama rual ban lohna kan thlen thei a awm thei. Lali chuan min chhandamna hi zaninah hian kan hriat thar a pawimawh. Rilru mang anna mahni nun hial pawh zah zo lova lak duh hial thinlung nei rawngbawltu pawimawh tak tak hmani lawkah pawh kan hriat kha Pathian thuthiam tak pawh khatiang khan an awm thei ni. Chung zawng zawng tan chuan Kraws lerah a khin ta thihna hneha thawh leh thu zanah hian hre nawn leh ila, chumi hmang chuan kan mite an dam theihna turin keini ho hi kan pen chhuah a ngai a ni. Midangte tlin lohna dawm dawm dawmkhan aia hmusit ru tlat te, mahni in mahni inhmu tha a chapo ru tlat te kan awm em? Lal Isua, chawia sawmtu Farisaite ang leh chawipuitu ang lek kha kan awm ve thei ni. Mite dik lohna kan hriat avang khan kei ringawt khan keimahni kan dik a ni bik chuang lo a. Kan dik lohna kan hmuhfiahna tur chuan tawngtai ila. Chu tawngtaina chuan thil tih theihna, hriatthiamna, thil tih theihna, dawh theihna leh kan neih phah dawn a ni. Kan dik lohna kan hmuh hun hunah chuan inngaihtlawmna kan neih phah dawn a. Chuvang chuan Mathai bung sarih chang chhumah chuan mahni mita khan chhuk hmuh phawt a ngai a ni min ti a ni. Chuvang chuan Kohhran te pawh hian harsa te kan tanpuina kawngah te sum leh pai, thil tawngtaina leh mahni enkawlna leh anmahni ngaihsakna kawngah hian tan kan lak a pawimawh hlein ka hria a. Chung harsatna avang chuan rinna leh thlarau lam nun thleng hian a khawih pawi avangin sap pakhat lo kal chuan a tia, Biakin a ropui hle sia, harsa tak tak an tam leh hle bawk sia, enge awmzia leh a ti a an ti a. Chuvain Kohhran te pawh hian heti zawng te pawh hian ke kan pen a pawimawhin ka hria a, kan pavalai te hnatlang ropui zia ka hmu a, an chairman hnenah pawh in thil tih tawh zawng zawng ah chuan ropui ka tih ber a ni ka ti a, chuvang chuan khang kha Pathianin a khawl khawm a ni. Kan lo thawh tawh te, theih tawp chhuah kan lo tih ve tawh te kha Kohhran hre thar leh ila, Kohhran chhungah kan veng chhungah Chutiang mi an awm em? Tanpui ngai an awm em? Thlarau lamah, rinna lamah, tisa lamah harsatna te, piansualna lamah harsatna te an awm em? Khang te kha an awm an awm a nih pawn kan pui tur a ni, an awm lo nih pawn veng dangah te an awm em? Tunlai hian Zo Inspiration an tih te, Kohhran huang pawn lamah mi harsatna sum leh paiah te in leh lo thlengin tihsaka an thlarau nun lam thlenga dawm kangtu pawl hrang hrang hi an awm thin a, chungte chuan an ti tha ka ti em em a, chungte hnathawh te khan ngaihtuah thin a, chuvang chuan he rawngbawlna pawh hi Kristian ram kan nih ang taka kan tih tur a ni. Zawlnei Amosa kha khan. Zawlnei Amosa kha Pathianin Israel-te hnenah a tir a. Khang hun a tirh lai khan Israel-te kha an sahna, an sakhuana kalphung, an system chhungah chuan an la hlimin an ti tha em em a ni. Chawhmei tawngtai an nei a, a thawhlawm pawn thawh tha, an biakin pawh ropui sawma pakhat an pe tha. Ni kar khatah vawi hnih chawhmei tawngtai pardi thlengin sawma pakhat an pe. Mahse, Pathian judgement-ah erawh chuan a dang tlat. Engtin nge kan Pathian chuan Amosa kal tlangin a tih? In sakhuana hi enge ta ni ka lawm lo a ti. In sakhuana hi a nget a ni ka lawm lo a ni ti. Vawiinah hian kan sakhuana hi a nget a ni min ti palh ang em? Farisai te kha in chunga pik e a tih lai khan Farisai te kha an chunga pik reng reng lo anmahni ah chuan ti tha in ti lutuk. Engkim keini aia keini ai let a ti tha a ni. Mahse kan Pathian chuan in chunga pik e a ti. Chuvangin zanah hian in chunga pik a min lo ti ve palh ang e. In sakhua nei a nget te pawh min lo ti ve palh ang e. In inkhawmpui te, in inkhawmpui ropui tak tak te pawh hi ka hua a ni ti. Tin, in tingtang rimawi te pawh hi ka hua a ni ti. An tingtang rimawi kha a lawm lo hrim hrim a ni lo. A chhan chu maw, mi rethei ngaihsak si lova in rau dan hi ka lawm lo a ni ti. Mi rethei ngaihsak si lova in rau dan hi ka lawm lo. Ro relna dik laltir si lova in tharau dan hi, in sakhua dan hi ka lawm lo a ni ti. Amosa kal tlangin Pathianin Israel-te hnenah khan a sawi ni. Sakhuana atanga Pathian biakna hi chhungril nun siam thatna leh Pathian nena inzawmna a nih loh chuan awmzia nei lo. Khan sawi nawn leh teng, Sakhuana atanga Pathian biakna hi chhungril nun siam thatna leh Pathian nena inzawm a nih loh chuan awmzia nei lo. Pathian nena ka inzawmna chu mi te ber te, mi rethei zawk te kan en danah a lang zawk thin a ni. Pathian nena kan inzawmna chu mi te ber te leh mi rethei zawk te kan en danah a lang zawk thin a ni. Chuvain zanah hian ni chu chu kan in enfiah pawimawh hleng hle a tawp ber atan chuan he rual ban lo te niah hian rual ban lo te hmangaihtu Isua Krista hi mi zawng zawng tan damna famkim a ni tih hi hre thar ila. Chu tidamtu chuan min tihdam zel a duh a, hmana dam tawh te pawh kha an lo dam lo thei. Hmana rilru dam deuh te pawh kha a lo na leh thei. Hmana taksa dam te pawh kha a lo na leh thei. Thlarau lamah pawh a ni thei. Chuvang chuan hma theih tawpin kan chhuah a pawimawh lehzual. Engkimah thuneitu Isua Krista hnenah kan tluk luhpui a pawimawh. Tirhkoh Paula'n Philippi mite hnenah, Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm te theihnghilhin hma lama thil awmah chuan banin Krista Isua Pathian chung lam kohna kohchhan lawmawm hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni ti. Chutiang chuan puitling apiang chutiang rilru puiin awm ang u ti. Hnung lama kan tih that tawh te, hmana kan thawh tam tawh te, hmana kan lo kal tam tawh te, kan inkhawm tam tawh te zawng zawng kha theihnghilhin hma lam umin tiam chin lam i pan ṭal ṭal ang u, a ti. Harsatna harsatna an tawh zel tunah ven kawngah Kohhran hoten kan mi leh sa te chungah hian mawh kan phur tawngtaina chauh tawngtaina a pawimawh em em. Amah chu tawngtaina chauh ni loin I hmangaihna kut, i hmangaihna thil pek kha ni an mamawh ni. I dik an awm a, kan kan veng chungah pawn tam mai damdawi ti thin te leh rinna lamah, thlarau lamah rual ban lo tam tak an awm. Chung te pawh chu zanah hian i tawngtai puina mai duh tawk lovin i hmangaihna kut, i hmangaihna thil pek kha an mamawh. Chu chu chumi ti tur chuan kan la Lisuan damna Hnak thawk chhunzawm turin midang ni loin nang leh kei hi Zanain a tharin min ruat a ni. Chu chu hre deuh deuh ila a pawimawh awm e. Awle, he rual ban lo te ni ah hian Isua hmangaihna a lo darh zel theih nan leh nitin tisa leh thlarau ah rinna lam, rinna leh thlarau lamah kan chak deuh deuh theihna turin Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen.